lao jab chuan jangwan som deuh thut dana wang chuan makati in chhan mai ngai na po a shelawa a phubalak du na ate ngai sakin jangwan chuan ama bum tu zo ka ni thu le thi phu zo ka ni thu lo shilin a unaupa nen andam kho chhuana tura ta na ti ani zo ka lao jaw ero in ala ring thei mai lawa ba ka jangwan du thlan na chu ala oi ngam lawa in ngai to thatura shila chwa sat mai atum lai chuan ron hoilet le in a unaupa nen anin nei tum na kha the hi lo tura shilin a chin fel ve le bezok turin ati a ama anglo dewin a chwak tur te chu anoi hle a motora a chut fel noi ro chuan a in ngai to na sa hle a jangwan chu adu ani ti chu hai ruar ani lawa jangwan ani emo she yo po ni ang ma se a ku ta changa chwa tir chu atum to lo hle bok jangwan po chu anu chuan ron to in a unaupa anda na chu a ron zo ta jangwan chuan a unaupa mangin a vo thei to lo boka jang chhum komamo na chu a nei to bik lawa anu ero alung oi lo hle a phuba alak thei na na pui thei tu ani thu te shilin chutia an lawin hnial lai tak chuan lao jaw chu ron lutin mrs jangin a hmu chuan a lo phu deuh zoka lo tak hian enge ron ti ve don ti te lo zotin lao jaw ero in jangwan amamo em na chan chu a sha thiam hmel hle thunga boina a in nulu zwa bel lo tak chuan mrs jang chu a ho ta wat jangwan chuan enge soi omza lo zot vatin jang chung ko a alu mai thei dan te chu azot le ta an fanu nen anin anzia a soi te kha she chuakin lao jaw chuan khowela tiang taka in ang chu a thei do nem ni phir te an ni ngot lo chuan te lo zotin jangwan chu a ril ro boi hle lao jaw kal nuwa te chuan phir pui a nei thu a chung ten an la soi mia lo bok nen a in ngai to na sa hle lao jang yan le abel nu jang shi te po chuan ron to in jang yan chu anupui hwalin a unaupa nen borak an lo nei dun reng te a sha ta wang chuan alalung oi kim thei lawa jang si hi ero in lao jaw lung oi lo na thlen pal hlau takin adin mun ton me ka lom si in jang yan chu lo hnem ve in jang wan chuan anin nei na po ati top tur thu le chu an ni pahni tan po thil tha zo ka ni lo wem ni ti in a zot let boka jang yan chuan thin rim takin ti to pa du lo thu alo soi bur si hi chuan mak ti taka lo melin jang yan chuan eng thil po thleng se anin ni na ti to pa tum lo thu a shil nuwa a chwa sana si hi po na zui thwai jang wan dam do in chwani chuan lao jaw le anaw te zinga akut ke le angai nat ber a assistant han nen chuan ron kalin jangwan thom no vel chu ken puyan ron tuma jangwan chuan lo hnial wat lao jawan a vila lama tura ati phei chuan a du lo na sa hle a unaupa akuta thu manga a vota ka chuan a du ve ta sham mu te po arem ti sakzel don ti le anin en kol na sen sau thlenga atum tur thu a soi phei chuan alom le viau thunga jangwan vila a thlen chuan in a lut tur chu go shoyer chuan ron mu in thin rim takin ron pana lao chawa du na chuan amit ati del ne boka jangwan in lo thlem vela chuan nga in a beng soka zirtir na pe khlak tum chuan a an po a chele a rek beta kongka anor bengor ngor la chuan a tha thei thu le a unau nu gong lin ngei po a tha to thu shilin a in puang tamaya jangwan chuan a ku chu pai thla hlokin phok tak mai hian na mela a thil soi chu zot non le in gong shoyer ero in an chung ko thuruk thil poi taka soi chuak te sha in ngoya chu ta tlata la jaw chu nai to lo turana taka avo nu chuan akal son ta sham ma se jangwan chuan gong chung kwa ne na thok hau reng chin an ni boka enge mo chu arin zon thiam ta mai jangwan chu adin na hmuna chuan mi tuitla zoi zo hin van lama thira a thil sha du ber anu le pa that tu an ni ti chu a sha chhuaka chap chunga anu le pa a kau vong nuwa a una pa mu pho chu chabera sha in rang taka taxi kawin akal ta ngal kong laka te chuan phubalak ngei tumin an thil ti phu tok chu shem na pe ka tum hle a fin fia na chia amamo to a unaupa omna hmun ava thlen chuan tlang takin gonglin thina mita hmutu ani awanga an chunga thil thleng chu gong ho thil ti veka mi ti chu azot ta a
a unaupa po chuan alo phabik lo an chunga thil thleng chu poyan ti in a unaupa po a inthiam lo hle a phuba lak ngei chu jangwan chuan ala tum ru hle a unaupa sili chuan ama chan puitu lau jaw nen chuan engin zom na nge an nei ti lo zotin mi pa fel tak ni in alo session lawa jangwan chuan engkima fel huna an pahni in thlamang taka anom theina hmuna ombo tur ra unaupa chu somin lau jaw chu adu lo thu alo soi thunga chulai tak chu lau jaw ron lang thu tin jangwan chu a phu chiang hle ma se an thil soi ro aron sheman lo ni in alang thunga du ti lai vel chu aron she ve deuh thuak sili hne na chuan chiang le fia takin jangwan chu ata ani thu le dam chhunga akyanga omtur thu shilin akai chhuak ngal dor dora pon an thlen chuan pom nolin akar ma a chuan a hlang chho zui nola jangwan chuan shaswal pala nei thu soin alo tum bara in nei puya asom po a hnar tu zawk ani thu shilin ati taw ve na sa hle lau jaw chuan khate chu lo ti ban nokin a thalom ti in adu ani phot chuan anin nei tur thu a shila ma se ama ta liaw liaw ani to tur thu le dam chhunga akyanga a optina tur chawani thu a shil bok jangwan chu a hlim hle a lau jaw po in arok tak chuan akyanga a om theina tur ani phot chuan ti in phuba la tur man changkai ni po chu a poisa zo to law ma se jangwan hne na atuk lama lau jang yan nen anin kar zong song te to vek turin thu chu a peta thunga jangwan po in jang yan nen anin som na ati top thei to don boka lau jang yan nen anin karba ka ti top cha ka lo nei bik law atuka chuan lau jaw zawk chuan chhung ko in hmu khom chu kawin gong show er nen anin nei na chu ati top thu a soi tamaya an zinga om ve gong show er chu a thin rim em em a chutiang che in apu po thin rim hle in chutiang moi moi alo pom lo thu so in lau jaw chuan ani phalna amamo kher emni alo ti ve saka apu chuan phal lo te ma se ani tan engma ani der law ani nei ti to pa du ani chuan enge a chhan mech dangwang emni ti lo zotin gong shower chu apor hle a lau jaw la chuan zep set lovin jangwan nei du thu lo so in lau jang yan chu asave ta phata a ukora chuan wa cham nakin anupui hualani thu por takin avasoya thik na chuan amita ti delin a u hlo omzia a sha chang to lawa lau jaw chuan noi so zeta lo melin a kor oma cham na chu runding chhuwa ka po thlak sak nokin anam son dora eng angpon dangma se jangwan a nei na tur chu tu man ti boy a phal hek lawa jangwan a ron thlen ve chuan lau jang yan chuan lo pan thuain a maya chuan a beng zui soka ama phasana pu in engtiang re nge an lo om dun to ti te zotin a por zo ka ala tang zui jangwan pu angoi moi moi du ta bik lawa apu hne na chuan an falak jang si le lau jang yan te in kop thu chu a shil ta mi a shelawe mo an ti lain anin nei na tur an ti fel sana hunan man dun tan te a shat vek thu soi khum sak sakin a hwai sen ve hle a jang yan po in a be sei lo takanyang a hre swala nyang ti in a phaboi naka in soi fya tum vek ma se apu chuan rin na chete ma alo nei law thin rim takin lau chung kwa a fa atana an lak lu jang si po chu an chung kwa atanga the chwa du hial na ril ru apu a ngai dam dil dun mol mol ma se jang yan chu khung bo turin anaw te chu a shel ta thawa jangwan chuan noi sa nga lau jaw chu ka yin a chwa pui ta dai thung gong shower chu a unaupa bula zwal kawin na sa takin jangwan a hwa zia te chu a shila thasak le mai tur a shilin gong ya ni ro in ama anthil ti awanga tun thlenga sheom alati zia thu te lo so in angam to lawa gong shower chuan ani po en thiam lo ve tho thu so in ma se a unau nu a that lawani chuan unau nu ama an nei ve ti po an sha lo thu so in tuna phei chuan ama chau far nu anei to thu a shila a hlim na chu lau bo saka du em ni ti ya thiam taka thlemin anu chapa thin lung chu a ne sak le ta nge nge a jangwan da tha sak po chu a thil tum ber ani le ta
jangwan po unaupa mu in lau jaw nen thil tum dan te chu shilin a unaupa chuan lau jaw laka rilru apek mai chu hlawin azo chik hle a jangwan ni ro in phubalak nan mai ani thu a shil thunga akal san nu po chuan shili chuan chutiang mai chu ani lo ti amit menga a thiam tlata lau jaw ang mi hlo om kyanga anaw da chu angai ngam fam kem thei thlot lawa jangwan ho ko nga chuan a hnung lama mai tua mi pa pakhat hian a zui tlata jangwan po chuan sha in a mel le china chuta rang taka tlan thutin thui po anin ma chua mi pa hian lo man be chota laulu tu ka che vakin ma se chu pa o sha ta ka ero lau jaw nge ni ti sha in a tho hwai lau jaw chuan arun tu pa chu zuin ma se atlan che man ta thunge in lama an le chuan assistant han chuan report an chui zui na ron pe in gong chung kolam mitir nge ani ti aron fin fia a lau jaw chuan ven him na khauso ka sam tu ra shilin jangwa chuan gong shower iti tir bokani alo ring thunga lau jaw du na chuan amit ati del zia a shebok a ma a thil alo sha to te zotin gong shower ma hian gong lin kha anupui hwala ni em2 azota lau jaw po chuan ani thu lo soi ve main jangwan po in a thil ti chan chu a thiam tam maya ma se lau jaw chuan gonglin thi na emo a chan chin vel angai ven ve te cham lo ti she zui bokin atan chuan amak lek lek lau jaw chuan phubala ka du ani chuan ama chu a man tangkai thei thu tlang takin a shila jangwan po in makalo ti hle ma se a thu sha ta wangi ro chuan alom hle a phubala ngei chu adu ani chuan in nei ngal moyang ron ti in chu alet le a be se ni ti a sha chiang hle boka ma se ol sam taka soi chuak mai chuan assistant han le lau jaw chu ati phudor mai lau jaw chuan engtianga phubalak nge adu cha ti chu azot le tanga ta jangwan chuan alaka an che dan anga ti let ve adu thu soin gong chung kwa chun mai bo ve ka du a gong lin thi na a apa an pu ming chat na po thai bo ve ka du thu soin atum ru me le a amang changkai don ti shereng chunga lau jawin in nei pui ala du chu makati a lau jawi ro in dam chunga akyanga omtir dan ma ngai to in chan chu alo tum lo bur thunga atu ka chuan anin nei na ni tur chu kar thar lam in rin ni ani thu asoya an kyanga omve assistant han po chu alo phuna sa hle jangwan po in makalo ti ve bok assistant han chuan ala ma deu lo mo lo ti ve dek ma se lau jawan engkim lo boy pui tur ati chuan khong au hian ati tur thu soin a chwa san nga la lau ja po in jangwan thil ei chu ei thwai tur a shilin shwai du na alo nei ve bok shopping mall pakhata jewelry dor lian taka chuan kalpuin dor ngak tu chuan an thil zor thaber ber chu lo mu in lau jaw chuan jangwan chu amit la ber chu abun tira akyanga omreng tura a thlun na tur ngei mai chu dora changa an chhuat chuan jangwan chuan zungbuna tok mai thu le adang chu leiwa ka ngai lo thu chu asoi nang nanga lau jaw chuan ani te chuan tia pai mai atum chu ranglu to ka lo dang le si in leito ta sa pai ngot te chu amal som lo ti in lak sak vekin akal san ta dora lau jaw po in ahnung lama changa mel rengin anui ve ta top jangwan chuan a unaupa chu va mu in lau jawan phubala tura chan pui rem ti to thu va so hin a hlim hle a ma se a unaupa chuan a kuta zungbun chu lo mu in zo na azot ngal anin nei hun chu in rin ni lo thleng le tur mai ani thu shilin sili chu a ril ro boy hle a anawin phubala ka du wang ringota anun ati chhevek tur chu a phal thei law baka lau jaw kha mi thatak ni in a shelo ve ngot bok nen a fanu a mangai em nun zel dan tur chu angai to a hlau thon pui ani ti lo mai tur a shilin jangwan chuan pe he la tum vel nangin a thei tangang lo bok nen a unaupa chu a hnem shama engkima zo ve khuna chuan an pahnia mun hlat taka tlan bo turin atiam tangota akal san nuwa ero a thinlung chuan a thei ngem ti a chang thei chuang lawa lau jaw chuan jangwan te unau in biak na chu alo ngai thlave veka jangwan in unau pa kyanga athil soi te chuan a thin rim na kai thawin a laka tanga tlan bo tir chu atum lo hle
in lama a ho chuan jangwan po alo om dir to a that tak alo chhonin lau jau chuan tlang takin a thil mu le sha te chu azot ngal mi a jangwanin alo sheve vek te a sha chuan makati in a ril ro boi hle lau jau chuan dot mi shil le ta ti in anu chapa kya nga athil soi nge abula athil soi chu thudik ni sok ti in azot ve ta sia maya gong show airport jangwan te in nei tur thom lo sha in a unaupa kya nga chuan na sa taka da thasak tur ange nin gong yan chuan lau jaw ni na a sha chianga jangwan a huang chunga a om lai chuan a khoi ngam lawa mase gong show era in a unaupa ril ru ne ngei tu manor le in a chapura chutia anin byak boy mek lai chuan gong yan phone chu lo ri in tu dang ni lowin jangwan fa ala tu mrs jang ngei kha alo ni mel mathu mun an nei thuron soin jangwan ni na dik tak chu aron soi ta sia sia maya gong unau chu an buain an phi chung mai in nei na chu a thlenga ni chuan lau chung kwa thlengin engkim chu a kangkai don ti sha in mala tur chuan anin ra man ta nga la gong yan po in she yu le she li te pahni lo la dam chu chin fel chu atum hle lela ma lau jaw te po an lawin hial boy meka assistant han chuan gong ho in byak na an ngai thlak fu chu ron soin jangwan te unau ni na dik tak mrs jangin a shil thu le ma anon lak thwai an rin thu te soin jangwan chu a phu sangal chunga lau jawan evidence lo da thatura shilin jangwan boy chung chu ka in angen na sat ema wang chuan a unaupa omna dam do in lama chuan a shwai le tange nge a man mo taka unaupa omna room lampan chuan tlan ngal dor dorin kongka pokik man lo chuan a hong zui ngal thwai